zan khat kamu chu kalo mu hil ta a mu mangmak le ril ru khoi zet mai hi kalo nei ta a kamu manga chuan shrem mun hi kalo mu a shrem muna te chuan an ma ni ngai satu ram hoi ho hne na dil na ngen na pakhat an nei thin ram hoi ho in an ti hlo tlin sak thin thil pakhat hi an lo nei a chu hei hi ani shrem muna te chuan an na mun zela chu shrem muna ve tho mi dang te na aya hre na sabik em zokin an hrevek maya mi dang te na chu an ma ni na aya zia deuh hret zok tura an ngai veka midang na hmuna chuan son ve turin ram hoi ho chu an dil thina ram hoi ho chuan an dil na chu ti hlo tlin sakin midang te na hmun an du an thlan na hmuna chuan an vada ta thin ani chuti chuan heti hi alo ni ta a midang te na hmuna an vada chi khan chu hmun chu an ma ni na masa aya hri na sa zok em chuan an va hrile ta zel maya an na hmun pa ngai da let le tur chuan ram hoi ho chu an ngen tangoi ngoi mai thin ani ma se ram hoi ho chuan i du na hmun i thlang to a hei hi i chan tok chi ani ti in an thir khai diet ling sen vur mai chuan an han vota tak mai thina chu hri ti em hian kalau thira chutia ka en reng lai chuan ram hoi pakhat hian mi pakhat atira a na hmuna ada let le lai chu ka va mu fu le ta a chu mi chuan atira a na atanga nuam zo ka arina adil na hmun lo hre zok em si ai chuan a na hmun pa nga ya da le ani chuan zi le deuh tura a in ngai chu ati sual ta ani a na hmun pa nga ya da let le awani chuan a hma a adu thlan nuam zo ka arin lo hre em ta zok si ai po chuan hre em zok chuan awa hrile ta tlat mai ani chutiang alo ni awang chuan engemaw chen chu an han tura ma se rei an tur theilo a hre em awang le anat em awang chuan mun dang chu zia deuh zok arin na chu an nei ngal zel mai ani chutiang vel chuan hun an lo mang chu ka hmu a shrem mun siam tu hian eng ang takamak dang lam le hre in shrem mun hi siamang mo lei mi hring te chu chu phak rual ani lowe khovela kan dam chung toi te hi chu he shrem huna kan lu lo na tura in buat sai na na man zo vek tla ka fani em ti ka ngai tu mek lai chuan kamu chu ka har ta a kamu mangmak tak chu ka han ngai tua he thutluk na hi ka siam ta a chu hei hi ani kamu mang hi mu mang mai ma ni se ngai zam mai chi ani hlek lo atak ani thei thlat ti hi